ole thlir tu te chi bai le vek ole hei tun tuma chuan relay 4 pin ang chi kha hei apache RTR 118 ya hei a relay ni ta 4 pin mo self relay I thale thalo test dang kha kan clear ho do nanga chiang fel fai zokin video pakhara hangaron da do nual to thowa maro chu chiang zokin garon da nga hei hi 4 pin relay khalo ni ta ni hei hi thale thalo kan en du chuan I multimeter mangina en thei boka battery mang hian test thei boka chu karon ti lang ve don ni hei hi relay lo ni ta hei khat ni thumli 4 pin lo ni ta apina hian a phek hlai pahni oma a phek sin pahni om le boka relay thale thalo test dong kha chuan me pin hlai pahni hi kanma mo ri lo ni chu a pin te pahni hi a sin jok pahni hi ta hingan test don ni mo battery hmanga kan test don chuan hei hi kan vit ve nga positiveและ negative khan vi jok tur om chuang lawa khata khan ari tlek chuan relay ya tha ti na ni a mo ari tlek lova angoi kur chuan relay ya chia ti na ni chu ataking garon ti langa multimeter mangpon I kan end don ni mo ale ole tuna hian hei all samjok nan negative lampanga hei where hi ti hian ka tron zoma khoilam lama po tron thei thota ti ka tron na san chu hei ti hian positive lampanga hem pakhat pin phek pakhat zo hi ka nor betanga chole lampang hian ti hian kat zu thai fudon ni hei hi mo ta chuanin ri omem ta hian tlek aron tiam ti kha kan lo ngai thlanga ari tlek chuan a tha ti na nianga angoi kur chuan a chia ti na ni doni mase battery kha thale thado kha chian phot tur tunagam battery hi chu a thapa nga ya a chak thapa nga ya ti khong kan hu them hu kholai kho khong kan thayanga kan de zomanga kan dep singa chuan hela pang hian ti hian kan thayang chu relay ya tha ti ani ti khan mo multimeter ma kan en le main hemi pahnia a phek hlai hi chon ti mi lo tur ni phek hlai chon ti mi lo tur hei hi relay chen khata hi chuan he ti hian a pin om dang khain ang lo thina a phek a len zong in ang vek te po om ta ni kha chuan a vi tur kha hria thiam ve do hlek chu nga ya ku ta khon relay reng a hin he number hin ziak thin ta ni hemi phek pani hi chu positive line kalna kha ni ta positive line kalna ni ta hei entir na hei positive battery a luta a chuan heta rong kal chowa chuan relay thu turin heta kal le a heta self motor positive line a hana valut le ta ni mo pakha zo ki chu negative line out line kan ti khani ta kha chuan vi hetiang ang chi ni lo a chi dang ho a kha chuan a vi dang ta chu hrethiam ve do chu ngai hei number ko kan mu thengem khang kan soi menga mu thei lo mai the 87 ania 87 ania hi 80 ni le ta ni chuan helam pang pani hi ro number ko chira har tuk hei 80 le 87 80 le 87 ania kha a positive line tura ni ta chuan helam pang pani hi 86 85 le 86 a han de turani relay a hian ziak tlang pui
khai kha chu lo hre thiam ve tai la chuan kha chu yang pawh ni se multimeter a check tang ha kan enang hei hi ohm hi ohm ani ta khu hei hi ohm sign ania ohm 200 ah hian kan danga ohm 200 ah kan da a chuan na china a pin phek te pahnih kan de na khan hemi multimeter wire hian kan dep ton ve venga ti khan hei thai som ve ta ni dep ve a chuan ku reading rong kal ta ni 84.6 a tha ti na ni ti hian heta chuan aron rivet tlek don lo ti hian a tha ti na ni reading a kal chuan antina na de kan de ma uan khu uan om ta a ti kan de zom to a po uan lo ni reng chuan self relay chia ti na te khan kan hre thiam mem we khat ka soi lang hei ti hian multimeter lo om ta a khu ohm he te kwal q ang do khu ohm ani hemi off zone chi 200 a khuan kan select anga 200 a kan select a chuan a pin phek pahnia hian kan de ve ang kan de ve nga arong kal ta ni ti khan relay a tha ti na eng ma kal lawa 1 hemi kan hol zom to pa 1 la ni reng chuan relay a thalo ti na ni don ni khan kan hre thiam ang chu mo engamo hre thiam lo te kan nei ni chuan kan in zot le mai don ne kan video hemi kan video big chu kan du tok anga video te tha kan ti chuan lo like ve zel i lamo lo like sak ve zel ula chuan mi lo share sak zel turin subscriber fel tak viewers fel tak te kan som cheu ni ale tu to kang